hnungah chuan ila hla hi thlang ila, kan lo tling tawh viau tho awm bawk a nia. Rawn lam thla nghal mai ila tichuanin thenkhat chuan kan duh tawk tawh mai in ka ring deuh a. Kan nau Tluangtea UPC hi nia North Vanlaiphaiah rawn a bawl a, a phur ve viau a. Tunah ban hla kan sa ang a, a ti an ding mai si a, hla kha a lo sawi lo a, lam thla pulpit atangin Khuangpuiin eng nge kan sak dawn? a ti a, a lam tlak hnuah la sak tur a hrilh a, tichuan an zai ta chauh va, a phur em em in chutiang deuh chuan kei pawh a dingin hlaisang te rawn lam ve tawh mai la bang tawh mai pawh ni ila a kan hlawk viau tawh awm ang aw kan ti deuh a, tin hei chawhma lam te ni zan lama rawn inkhawm lo kan rawngbawlpui te Veng lai lam atangin mi eng aw sat an lo chhuk thla a lawmawm hle mai a, zan in lamah te pawh lo thleng zel tura beisei ila, pavalai hi chuan an Mizo ang deuh kan nia kan tih thin kha, a tawp zanah te pawhin kan thleng kim chauh thin a nia, tin inthlahrun tur a ni lo a, nili pawn tlai se hunah thleng tih hlah te pawh kan sa thin a, chuvang chuan a tawp zanah thlen pawh kha a pawi miah lo a, inthlahrung miah lovin kan thian te pawh tel zel turin sawm ila a tha awm e. Pathian thu thianghlim kan ngaithla ang a, kan ngaihthlak zawh hian Pu A Hrang Hmingthanga, ITI Veng Kohhrana kan pavalai hruaitu Pathianin a tawngtai turin kan sawm dawn nia. Zanchin tha Mathaia ziak bung sarih sang 24 atangin kan ngaithla ang a. Sang 27 thleng khan Chanchin Tha Mathaia ziak bung sarih sang 24 atangin Pathian chibai bukin a thuthianghlim i ngaithlang u. Chutichuan mitin heng ka thu hi hria a zawm apiang chu Mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chumi in chu a rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a nih avangin. Tin, mitin, heng ka thu hi hria a zawm lo apiang chu mi a ṭiauvut chung mai in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chumi in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a. A sawp chu nasa tak a ni, a ti a. Kan Lal Isua tlang chunga thusawi a ni. Kan Pathian thu chang tarlan hi lai kan thupui Ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimna ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan ke tan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpana thu kan sa tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pu A Hrang Hmingthanga tawngtai turin sawm ila khawngaihin Kohhran hote kan zain lo ding leh ang u, remchang leh thei te. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, Chungnung bera kan Pathian, min hmangaihtu, i khawngaihna leh i zahngaihna kan chungah fak tlak a i la lantir avangin lawmthu kan hria che. Lalpa kan Pathian, Champhai Bethel Pastor Bial Pavalai mite tluang taka min hmantir avangin lawmthu kan hria che. Lalpa kan Pathian, i hnathawh ropui tak i rawn thlentir a, Thlarau Thianghlima min awmpui avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, i thu kan ngaihthlak te, kan thinlungah nangin thu i sawi zel avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan speaker hmangin nangin thu rawn sawi leh la, kan zavai atana thlarau lamah hlawkna kan chan theihna tur leh Lalpa kan hun kal leh zel turah pawh i awmpuina leh i hruaina kan dil a. Lalpa thun hunah hian helai hmuna lo kal zawng zawng te hian Nangmah rinna kawngah chakna thar kan hmuh theihna tur te, nangmah hnaih a pawimawh zia te Lalpa kan speaker hmangin nangin kan hnenah rawn puang leh la, i Thlarau Thianghlimin min awmpui la, i fak hla kan sak te, i thu kan ngaihthlak atang te Lalpa nangmah hnaih zel thei turin khawngaih takin kan zain min kaihruai ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Pawhin kan hrilhfiah theiin a rinawm a, ka kha kan han hrilhfiah dan ni mai sela, he mihring nun hi chu danglam thin a ni a, kan ngaihtuahna te pawh danglam zung zung a, zan lamah hlim takin Pathian kan fak a, zingah khua lo var chuan thinlung rilru dang kan pu leh fo thin. Falat phuatu chuan. Bo hmang ka ni, aw ka Lalpa, keimah mai chuan ka kal thiam lo a ti a. He hringnun hi chu bo hmang, bo leh mai thin, bo leh thei pawh a ni a. Tin, kan Kristian la bua kan hmuh kan hla pakhat chuan mihring rilru a let fo a tiin a sawi bawk a. He mihring rilru hi chu let fo thin a ni bawk a ni. Chuvangin chung hla kan han sawi te chuan Kan nun hi ti danglam leh thin a, nghet lo tak, pangngai lo tak a ni tih chu a lan chian tir awm hle in ka hria. Pathian fa kan ni a, vankhua leh tui kan ni a, thlarau mi kan ni kan tih mek laiin he kan chianna khawvel erawh hi chu Sualna leh lungana leh hrehawmna in a min tihbuaina hmun te, thil hrang hrangin a min chimna hmun a nih avangin kan nun hi a danglam fo thin a ni. Chumi a nih avang chuan he kan nun hrim hrim pawh hi nun kang lang tak a ni a, tin huau huau leh ah Eng nge ni thil lawm tak mai te, sa haw ka ah eng emaw nawr a haw haw a thil a nawr mai duh ang chi te pawh kan ni em tiin a ngaihtuah theih a ni. Thil ngaihtuah chiang mang lova a thar lam apiang, a sawi thiam apiang sawi, a eng emaw deuh apiang mai awi, a eng emaw deuh apiang mai zui duh nun te hi a ni chawk thin a ni. Thil pangngai te hi kan ning duh khawp mai a. A kohhran ho ah chuan entin an han sawi ta ila, Pastor tha tak pawh nei ila, thenkhat chuan rei deuh neih hi chu kan ning mai, a thar neih te hi kan chak a, a upa te pawh hi tram nei a thlan te chu nih ngat ilang chuanin tam tak hi chu min thlang nawn duh lo mai thei tiro, kan that loh vang pawh ni lo, min nin vang ve hrim hrim pawh khan a awm thei. Thil hi a ngai hi kan ngai thei lo khawp mai, a thar zel duh kan nia, a ngai hi kan ning zung zung thin a ni. Chuvang chuan thil a lo chhuak thar deuh a, thalai lam phei chu a engemaw incheina fashion thil a lo chhuah thar deuh chuanin ka inhmeh em, ka pianin a zir em tih lam ngaihtuah miah loin khawthlang lam mite nun dan kan hmu a, ka han ching ve ngawt thin a, mi mawipui hi ka mawipui dawn em tih lam pawh kan ngaihtuah lo. A chhan chu min an ti tih avang khan he nun hian a ngheh lo vangin ti ve zel, duh ve zel a nunin a khat thin a ni. A tha leh tlo dap chhuahna kawngah erawh chuan kan taima lo khawp mai. Hei politics ah pawh ni tho mai tiro, inthlan a hnai leh ta, kan party hruaituten an Aizawl lamah te heng laiah pawh ni ang, an lawm lut leh rui rui anga an lawm lut tan mek a. Mahse party an lawm luh te hi ngaihtuah ta ila, Congress an lawm luh hi hmana Congress kha a ni a, tichuan mnf ah awm a an va lawm lut a, PC a awm a an lo lawm lut leh a, Congress ah lo let leh an lawm lut leh a, mi ngai reng hi kan lawm lut kan lawm lut tila an lawm lut an lawm lut a, mi thar te chiam an awm chuang lo va, a an lawm luh apiang i mi thar inpe thar zel ni sela kan political party te a lian ngawt ang te ru, mihring pawn an daih lo vang, chutia ang chuan politics thilah pawh a ngai kha an lawm lut an lawm lut a, a an lawm lut chauh a an chhuak leh a, an lo lut a an lawm leh a ti vel mai mai chu a ni, a danglam zung zung a ni. TV a vai film en ang deuh chauh a ni tiro, vai film kan en chuan a scene khat a a lo lang a, a lo lang zawk a, e an han reh eng nge ni reh leh a, a thawm thil dang an rawn ti leh a, an rawn lan leh chuanin an incheina a lo hrang leh a tikhan thawmhnaw dang dang hmein an rawn lang reng a, an eng nge ni an pangngai lo a ni tiro u. I vai film ang deuh mai pangngai thei lo a in thlak deuh zut mai nun kan ni a. Upper Republic a Kuma Thangi khu kan hria maw 99 ve khu hei city bus neitu te leh engkim hria hla thlan peih peih em em hi kan hria anga Ani hian a ti alawm. Vai film ka en a, aa an rawn lang hlek a, an bo leh an rawn lang leh a, an in cheina an thlak reng a, ti ve ka tum a, ka tlin miah lo nia a ti a. Har viau aniang tiraw khatia ang zawk zawk a lo ti a, practical a lo tum kha chu. E khatia ang nun vel kha kan nei tiraw. Hla phuahtu chuan Lalpa harhna kan chan te hi a va rei lo em? a ti a. Kan ram a harhna lo thleng, Thlarau Thianghlim lo thleng te pawh hi tun hma kha chuan a min chen chilh rei thin a ni tir u. Tunah erawh chuan a rei lo em em a, rua mual liam ang mai a ni tir u. Nichinah khan rua rawn tla a, a rawn ri phur phur a, tam tak emaw sur dawn kan ti a, a liam leh mai a. Kan Thlarau chan te pawh hi a lo ri hluai a. Kohhran pawh kan harh hluai a, ar bawm che hal ang mai alh hluai rei lo te rem leh mai harhna a ni fo thin a ni tirh u. A kan an hlim lai vek vek hi chuan aw hei hi chu a da leh thei tawh lo vanga tih tur khawp hian kan hlim a, kan so but but thin a ni tirh u. Min min han lawmpui e a van lawmawm em piangthar maw a lawmawm tuk sibai an ti mian sibai. Mi an lawmpuina chil a per a pawh a hul tak tak hma khanin kan lo thle kan lo thle leh tawh a ti ro. Chutiang vel chu kan ni a, per pawng lam chen pawh kan lam hlei thei tawh lo ni Kohhran ho te hi. Synod Newsletter ah kan Kohhran lim thu kan ziaktuten an zuk chhuah tir ve a. Champhai Bethel-ah Pu Arzai Mingthanga'n kem chhawng chu ti zat a nei a, an hlim hle an ti. Zoramin an chhiar chuan an chau tawh hle tin lo chhiar se dik vel viau zel ni tiro. Champhai Bethel-ah Pu Arzai Mingthanga'n kem a nei a, tunah chuan an chau tawh hle tin chhiar se la a dik tlangpui ni tiro. Chutiang vel chu kan ni. Synod Newsletter-a lo chhuah meuh chuan Kan hlimna min an hriat dawn khan kan lo chau leh daih tawh a, an hriat hmain kan hlim kha kan lo chauh khalh tawh thin a ni. Chutiang ang nun chu kan ni fo thin a ni. Testimony te hi kan sawi thin a, a lawmawm a kan sawi tur a ni a, nitin darkar tin second tin hi testimony thar hi chu nei tur kan ni. Thenkhat testimony erawh hi chu chutiang a ni si lo a ni. Kemah kan lut a, kemah piangin testimony tha tak kan sawi ziah a lawmawm a ni sawi loh ai chuan mi pakhat pawh lecture a lo ding a, tun hi ka vawi sawm sawi nan ni tawh a testimony tun tum chu danglam tak a ni. Tun hma ka lo hriat zawng zawng te kha chu a chiang pawn ka lo hre lo va, ka lo hre thiam mai a ni a, tunah chuan Pathian Thlarau Thianghlim a tih harh tharna tak tak ka chang a ni an ti e, va han lawmawm e tun tum chu a piang thar tak takin kar leh lawkah chuanin a ngai bawk a awm leh a, chuti vel chu kan ni tiro kan nun hi a danglam zung zung thin a ni. Kan rama piang thar ai hian A kan rama mihring ai hian kan population ai hian piang thar zat hi an tam tawh ni an ti. Chutiang ang vel chu kan ni tawh a. Kan rama piang thar hi mihring hian a daih hian a daih pha tawh lo a nih chu. Burma mite pawh ni tawh chu ti rawh bak kha chu kan rama mihring zat in a daih loh chuanin chutiang bawr vel te chu kan ni. Chuvang kan ringtu nun hrim hrim hian he Pathian hi chu hnaih thin sela nun nghet lo leh nun tlo lo hi chu kan nei ngai lo vang a, kan nun a nghet ang a, he kan sawi tawh thin ang khan he kan rin loh tak te kan duh loh tak thil a lo thlen a kan hmasawn lai pawhin thlemna thlipui te a chutiang angin min nuai hmek lai pawhin harsatna chi hrang hrang kan chungah lo thlen hmek lai pawhin nghing ve ngai lo nun kan nei ang a, Lalpa chauh enin kan kal ang a, Krista lungpui nghetah ka ding kan ti thei tawh ang a, Lalpa fakin kan sawi mawi thei ang a, a duh zawng ang kan awm thei tawh ang. Mahsela, Pathian kan hnaih lo a, Pathian lam kan en lo va, he kan nun hi a nghet lo a, a tlo mawlh lo a ni tirh u. Khawmhma tuai a in ban a hman ang vel chauh ni awm e tirh u. Tin, thenkhat nun hrim hrim hi chu wheelbarrow ang deuh a nawr reng ngai, nawr a kal nawr lo a kal lo. Rawngbawltu leh ringtu hi kan ramah hian kan tam em em a ni. Chutiang nun chu nun nghet lo, nun awmze nei lo te pawh ti ila a ni awm e. Tlangval pakhat chu piangthar a a nauin thiante zingah ka u a piangthar asin a ti a lawm thu kha a sawi a. Thiante chuan e a va lawm awm tak ve a, tun tum chu tha tawh tak tak dawn a ni ang chu te pawh lo tih ve awm. A va lawmawm teh sek ve an lo ti a, kan piang thar sek mai a tiro, mi hian min lawmpui sek mai a, lawmpui tak tak na pawh min min nei hlei thei tawh lo a nih hi tiro u. Kan han piang thar ve a, kan han hlim ve viau va, kan that lai tak te kan chhung te an fimkhur ngaih hun lai an hriat a ni tiro. I u a piang thar, i pa a piang thar dah tha rawh u a, a rukin an ti. In pawisa dahna te pawh kha a chahbi te kha fimkhur ro tih ngai te thenkhat piang thar chu kan ni tirh o. Chutiang nun chu a ni. Keimahni lam kan insawi rinawm poh leh kan insawi rinawm lai tak kha mite min rin lo, miten a ruka min lo enthlak lai nun a lo ni fo thin. Engvang maw chu chu he kan nun hi a nghet lo va, Lal Isua Krista kan innghat lo va, kan hmuh leh a la phuatun, mi taka hmuh leh benga ka hriat hian suala min hruai lut a tiang khan. Min nek tu a zirin kan danglam zung zung a, tuai hnute ang deuh chauh kan ni tirh. Tuai hnute pawh a nek tu a zir a danglam mai mai ni. Hnute tak tak a nih lova helaiah vuah chawp a, a phei zawng an nek chuan a kham phei a, chho zawng an nek leh a chho a, a chhuk zawng an nek leh a chhuk mai tirh. A awm pangai awm thei lo reh reh tirh. Hnute tak tak te chuan nek mahse danglam tak tak lo. Tuai hnute siam chawp ang chauh nun a ni. Kan boruak ina min nek leh mi kan boruak tawn ang zel a, kan nun danglam ringawt min an ti tih a ti ve leh mai. He pavalai a tha awm mang e aw, hei chu a hlim mang e an ti mek lai pawha kan hriat hlui ten no hnih khat an tia va hmu a, khulh ve leh ringawt mai thin. Lehkha an lo deng a, an denna hmunah kan va awm a ti ve leh mai thei. Pathian ni si lo engkim ti thei hi chu kan tam tawh ni ti rawh u. Chutiang nun chu kan nun hi a ni fo thin a ni. Kan nun hi a mumal tur a ni, a chiang tur a ni. Miten a min hmuh pawhin he mi hi chu Lal Isua Krista awm ringtu a ni. Hmaan a piangthar ka tunah pawh la piangthar a ni. Hmaan a mi kha Tun thleng pawhin a la tha a ni an tih theih turin kan nun hi a chian a chiangin a fiah tur a ni tirh u. Kan nun hi min an thlirin an hmuhin a chiang lo fo thin. A piang thar te mi an sawi pawhin an awih mang loh tur nun a ni fo thin. He kan nun hi min tlan pah pawn chhiar theih tur a ni. Habakkuk a bung hniah khan kan hmuh tirh u. Inlarna chu zial a lungphek chunga tlan pah pawh chhiar theih turin tlan pah chhiar theih thil inziak chu te tak te a ni lo a, fiah tak, hraw tak, chiang tak a ni a. Min kan nun an hmuh leh an hriat tlan pah an chhiar tur, an chhiar theih nuna chu chiang leh fiah tak a ni tur a ni. Chuvang kan nun hi eng angin nge an hmuh thin tih te pawh kan inzawh fo a tha. David Brainerd-a chua a hmel leh a nunah Lal Isua hmel a lantir thin ni ngei tur a ni. A chanchin ti hian an sawi. William Carey-a'n a chanchin a chhiat atangin a nunah Pathian Thlarau Thianghlimin thu a sawi a. Chumi avang chuan he India ram tiengtu William Carey-a a ni a. Tichuan, David Brainerd-a tawngtai lai hmutu Jonathan Edward-a chuan a nun chu Thlarau Thianghlimin mei angin a kangkai a. Kristian chhungkaw hlawhtling a thlah chuan nga thlenga chhui tlak nun a nei a. Tin, Methodist Kohhran dintu Wesley chuan Thuhriltu zawng zawngin David Brainerd-a chanchin hi uluk takin chhiar ngei teh se, a ti. Min David Brainerd-a chanchin an hmuh an hriatin Thlarau Thianghlimin a nunah thu a sawi chanchin tha hriltu an ni a. An thla leh zel thleng pawha Kristian chhungkua Lal Isua ringtu chhuan nga thleng pawha chhui tlak nun an hnutchhiah a. Mi zawng zawngin he nun hi chhiar teh se an tih tur nun nei a ni. Chu nun chu nun nghet, Pathian hnaihtu nun chu a va ni chiang em tirh u. Kan nun hi min sawi ve se engtin nge an ti ve ang tih kha mahni insawt ila kan hre thei mai awm e. Vawikhat chu milem ziaktu pakhatin Lal Isua lem ziak a tum a, Isua ang ber tur hi a zawng a, tichuan bazar ah mipui tam tak awmna chuan a va kal a ni. Tlangval pakhat a va hmu a, chutah chuan chu tlangval chu an thut tir a, an en vang vang a, Lal Isua hmel ang ber tura ngaih, khawngaihna te, lainatna te, dawhtheihna te, zahngaihna te nei hmel nia a hriat hmel pu ber nia hriat tlangval kha an en vang vang a, ziak ta ni Lal Isua lem ang thei ber nia hriat a kha Lal Isua lem atan an ziak ta ni. Tichuan a hnu a thla khat vel liam hnuah chuan a mantirtu Juda Iskariota misual te pawh tih a ni awm e, tangka sawmthuma hralhtu lem a kha ziah ve leh a duh tlat mai a. Bazar-ah chuan a va kal ve leh ta a, Juda Iskariota ang ber tur hi a va zawng ve leh ta a. Tichuan tlangval pakhat a va hmuh a, an thut tir leh a, an en vang vang an ziak ta a ni. Chutah chu tlangval chuan ti hian a ti, Ka pu, mahni khan helai hmunah hian keimah lem i ziak tawh a, a va mak teh sek ve, i ziak sual palh em ni? tiin a zawt a. Lemziaktu chuan chu tlangval chu heti hian a chhang a, Tlangval! a va mak ve mawle. Mahni kha chuan i hmelah Isua hmel a lang a, tunah erawh chuan Juda Iskariot a hmel kha i hmelah lo lang leh ta a ni, a tih chu mawle. Hmana Isua hmel an ti thintu, hmana Isua chawimawi thintu, nunah khan Juda Iskariot a hmel Tangka 30 a hralhtu, Isua ti mualphotu, khenbeh tirtu hmel kha lo lang leh ta. Nang leh kei a nunah hian a ni ve em le? Hmana Lalpa chawimawi a fak thin a khan, tu nunah hian Lalpa hi a la fak zel em? Lalpa ti mualphotu, ti duhdahtu, khengbet nawn tirtu nun kha i hmelah hian a lang em? Insut rawh. Pavalai hmelah hian a lang em? Thalai hmelah a lang em? Nuho hmelah a lang em? Inzawt ang u. Biazai pawl rinawm taka ngaihte hi kar a nilai zana kan duh loh ang taka Kohhran hoten an chanchin kan puan ngai a awm fo thin. Pathian biakinah chuan Isua hmel kan lantir a, thawhtan atanga bazar-ah te kan eizawnna kawng kan zawh a, kan sumdawnna te, mi hnena kan inhlawhna te, sorkar office-ah kan hnathawhna hmunah chuan Juda Iskariot a hmel te pawh hi lo lang a ni lo maw? Chuvangin kan nitin nunah hian Lal Isua hmel lantir a pawimawh. Vala phuahtu chuan, I nunah Isua hmel lantir rawh ti. Vawiinah hian ka ka pi te ho pawh ngaihtuah rawh u. Ina in lo awmna in tu leh fa in enkawlnaah te, a thenawm ina in chuan kainaah pawh Isua hmel hi kan lantir a pawimawh ber a ni tih hi kan hriat a va pawimawh em. Nangni hi kan lehkha Ti vawiin chawhma kan ngaihthla kan chhiar kan tantuina chhiar kha kan thinlung a ziak a tih mi zawng zawng hria leh chhiar in a tih kha mi zawng zawng hria leh chhiar nun a kha he nunah hian a tak hmuh tur a awm tur a ni. Unau tu vawiinah hian in ngaihtuah ila he mi in hmangtu zawng zawng te pavalai emaw nu ho emaw thalai emaw pawh ni ila Kan hmelah hian enge lang thin? Tu hmel nge lang chhuak thin? Isua hmel nge khenbeh tirtu, hman tirtu hmel a kha? Chu chu kan inzawh fo a pawimawh a ni. Kan Pathian thupawm dan hrim hrim te pawh hi a mumal tur a ni, a mumal lo tiro. Kan Kohhran in inkaihhruaina fel tak kan nei a, kan kaihhruai, kan Kohhran inkaihhruaina aia inkaihhruaina fel nei hi kan ram Kohhranah hian an awm lo va, Kohhran ni chiah lo pawl te se pawn an nei miah lo a ni tiro, a nei tha ber kan ni. Mahse chuti chung chuan heng hi duh tawk lo va, a behbawm leh a puar pawleng leh a sawi thiam leh a huahuau leh a eng emaw deuh lawm a zuan tu hi kan tam tual tual a, a dangdai deuh a piang duh tu, a rau deuh a ngai tu hi kan va tam sawt em tir u. A maksak deuh a piang thlarau a ngai te pawh hi kan awm thin a ni. Chumi avang chuan kan rinna hi a nghing a, He Kohhran a rinawm taka awm aia eng emaw deuha min an rawn tih chuan a ni ta, a va chiang em, hei ngei a lo ni ti thei nu ho te an tam tawh lutuk an ramah hian. Vawiinah Bethel bialah hian eng emaw zirtirna mak deuh tak rawn sawi sela, Lal Isua kha lo thi hleihnem mawle, a zirtir zawk alawm mawle tiin thiam takin rawn sawi ta sela, thenkhat chuan a. A ni reng a nih hi. Ti tawk zuitu kan awm mai thei tiro. Awmze nei mang lo Hallelui kha an tam mai thei tiro. Bethel lai khan tan hril lan Bethel lai khan a Bethel lut duh te hi kung hmunah kha chuan kan tam khawp a ticket te kha a ngai a buai thlak khawp mai a kan kal re re hi motor hi thui em em a hi inzui put mai traffic a zam a kal hlei theih lo a ni. Tum khat pawh tan hril lan Bethel tur kha Hung dawrpui veng thar thla zawng zawngah khuanin traffic a zam a motor hi a ding put a, mic in a rawn au a, tuna kan din nachhan hi traffic zam a ni e han ti, nu ho chuan Hallelujah han lo ti chu awmzia leh a engemaw pawh ngaihtuah miah lo lo hriat a tawk mai te khan lo Hallelujah pui chiam a, khatiang vel te kha mi tam tak chu kan awm awm e tiraw. Vawiinah hian zirtirna mak tak leh engemaw pawh lo thleng sela, chutiang ang zui thei chu kan tam a. Helai vel lah pawh kan engemaw zat kan awm heti ro, Pu Zawna pawh lo te pawh kan awm a. He Bethel bial chhungah pawh engemaw zat pawh hrang an awm a nih heti ro, kan tam a ni. Tin, helai Champhai bawr vel phei chu khi lam atanga lo tla thla ho ina an tih buai Kohhran pawhin a hriat a, Pathian thu zir ho pawhin he lama an rawn chho a, an zir chian ngai leh ai nun kha Kan nei a nih kha ti rawh u. Hetiang zirtirna dik lo a lo chhuah apiang a, lo nghing thin chu hmasa chu nu ho an ni fo thin a ni. Chuvangin nu ho te pawh kan fimkhur a ngai. Pavalai mi te nina nu ho te pawhin hrawm tel an tul tlat a ni. A chhan chu an pawimawh tlat, nu in an tih seuh seuh chuanin pa thinlung hi a danglam leh mai thin a ni. Kan thianpa in thiante nupui ngam lo sawi hi chu an chanchin sawi hi chu nuam viau a, mahni ngam lo hi chu sawi a nuam miah lo nia tia pa ho hi nupui thiante nan ngam loh thu an sawi sawi a, an mahni an ngam thu in sawi tur an hre vak bik chuang lo midang pawh hian chuvang nu ho in a huai viau a nih ka ring pa ho hian kan zawm leh mai thin an tih hreuh hreuh chuan chuvangin nu ho in a an an awi a an an pawm tawh a an an tih chuanin A lo ni maw? An ti fo a. Kan vengah pawh Sanghnih pali khan kan kem a, seven day an lo lut hlauh mai a, a buaithlak khawp mai a. Kan thianpa kan pavalai zinga tel ve police a nia hmun dangah awm a, a nupui hi kha lamah khan a tui a, a lo haw kha kan han hrilh chu a duh loh zia han sawi kan bulah. Mahse rei lo te ah chuanin an inah te an inkhawm a tikhan an han ti a, kan zinga duh loh zia sawitu khan a tuk lawkah chuan A lo dik zia kha rawn ṭan ve nghal ringawt mai ni. A chhan chu a nupui kha tui em mai ni. Seven day an chhuak ta nge nge a ni. Ṭhenkhat chuan pasal te ṭhen ngam khawpin an ṭang ngam tlat a ni. Chutiang vel chu kan ni. Hetiang zirtirna thar a lo thlen emaw eng emaw a lo thlen chuan tel ve tur an rawn sawm cheu nih chuan het sala lo tih mai tur a ni. A chhan chu Hetiang an sawm ngam apiang hi chu mawl deuh nia an hriat, hruai pen theih tur nia an hriat, bum theih tur nia an hriat, pel he theih tur nia an hriat hian lawm an sawm thin. Kohhran upa leh pastor an sawm ngai lo ri ri. KTP leader te kohhran hmeichhe chairman te an sawm ngai lo. Chuvangin in in an lo kal a, e nizan chu chulaiah chuan ka inkhawm a, aw a sawi thiam nasa e, han ngaithla chhin ve re re te an ti, mi va ngai mawl ve lo ti ro, lo be tha reng reng suh u, lo lawm suh u, min va hmusit ve lo ti ro, bum thei tu nia an hriat, mawl deuh nia an hriat, lak thei tu nia piang hi an sawm mai alawm, an rawn sawm che chuan chu chuan rilru dik tak a ni, chutiang lawk chuan an sawi miah lovang mahse an rilru a ni tlangpui a ni. Chuvangin chutiang mi chu lo be tha reng reng suh u. Johana lehkha thawn pathumna chang sawmah chuan chutiang mi chu tawngkam tha pawh thlah loh tur a ti a nih chu. An thu leh hla pawh ngaihthlak miah loh tur a ni, hriat tum loh tur a ni. Ka hre ve reng reng dawn tih kha a tha lo. Hriat tam em em hi tum tur pawh a ni chuang lo. Hriat tam ai chuan hriat chhun zawm hi a tha zawk. Hriat chhun nunpui a tha zawk. Hriat tam viau ringawt khan mi a ti buai thin a ni. Chuvang chuan kohhran dang thil tihna hi chuan kal loh kha tha mai, min sawm a nih pawn kal mai teh lo ti ve mai tur a ni tiraw. Chuvangin duh tur a ni lo a ni. Kohhran pawn lama tei tei ho hian eng emaw an tawng thin a ni tiraw. A rau mang e aw, an tian an sawi thin hi chuan engemaw an tawng thin. Vawkpui pawh nia lawm, a tei a tei chuan engemaw chhing te pawh a tawng thin an ti rawh u. Chuvang awm lohna tur hmuna awm te hi chuanin a kan him lo fo thin. Aesop-a thawnthu fing hei a thawnthu tawi hrang hrang 19 ti hian a inziak a, Sanghawng aw 19 kan ti 8 hian chuta a rawn ziah chu chak ai vak chhuak thu a ti a. Aesop-a thawnthu fing Aesop-a bu ah hianin a tawi ber a ni he thu hi. A tawi berna awmzia nei khawp mai ti hian a inziak a ni. Vawikhat chu chak ah hian tuipui kam a kalsan a, phul lengah a vak a, Chutah chuan Sihalin a lo hmu a, a ei ta mai a. Chu zawng chu a ni, a va han tawi kher. Heta hi awm in chhiar ve duh chuan a kin chhiar dawn a ni. Ka belh miah lo, ka paih bawk lo va, a inziak ang chi a ni. Kha zawng kha a ni. Chak ai chu a awmna tur chu luiah, pukah, tui awmna hmunah a awm tur a ni a. A awm lohna tur hmun khawtua khawmualah phul lengah a lo vak chhuak a, a awm lohna tur hmuna awm avangin sialin a rawn hmu a, a ei ta mai a, a thi a nih chu. Ringtute kan awmnam tur hmun ni loa kan awm hian thihna kan chungah thleng fo, harsatna leh manganna kan chungah thleng fo. Chuvangin he kan awmna tur hmun dik takah hian i awm zel ang u tih hi kan sawi duh a ni. He thu hi a tawi lehna mi a zirtir hi a tha em em a ni. Chutianga awmna chang hre lo te chu Tisa mi, thlarau nei lo, pawl hrang siamtu an ni tiin Juda chang 19 khan kan hmu a ni. Tisa mi, thlarau nei lo, pawl hrang te siamtu an ni. Chung chu kan chhinchhi atan a va pawimawh em. Vawiinah hian kan ringtu nun hi a nghet tur a ni a, chu Kristian nun nghet kan neih theihna tur chuan Lalpa min pek pawimawh tak chu a Kohhran ho hi a ni tih hi i hria ang u. He Kohhranah hian amah ringtute tana ei tur, in tur a dah engkim a dah. Chumi-ah chuan kan chhan zelna turin ei tur chaw a dah a, fuihna thu te, zinna thu te, chhan zelna tur te, thil tam tak helai hmun atang hian kan upa te, kan pastor te, kan rawngbawltu atang tein kan dawng a, kan chang thin a ni ti rawh u. Chuvang chuan chung zawng zawng chu kan zawm a, kan pawm a tul a. Tin, he biakinn hnaih leh upa te hmuh phak loa awm fo nun erawh hi chu chak ai phul eng a awm ang mai kha ni a awl thin a ni. Chumi ania vang chuan be Pathian biak leh Pathian pawlna nuna hi kan ngai kan ngaina in kan thlahthlam tur a ni lova. Kohhran Kohhran hlat leh inkhawm ngai lo tan Kristian nun nghet tak neih ni a neih theih a nih theih lova, Kristian nun nghet a nih theih lova, chutiang mi chu a nih theih loh tih hi kan hriat fo tur ni awm tak a ni. Dik tak chuan kan Kohhrana chutianga min hriattirtu, min kaihruaitu, min zirtirtu, kan dawnna kan upa te, kan pastor te, kan a fel leh a thiam te, a fing apiang an ni lo, Lalpana koh te an ni a. Thenkhat chu tlem laia kan thlan te pawh ni ve bawk a tiro. A kan kan duh ang ni lo, kan hmu ang kan thlan te pawh ni ve mai thei sin tiro. A chutiang mi chu lo ni mah se Lalpana hria ka thi te nia vang hian an tiang ang hi chu kan pawm a kan awi tur a ni a. Kohhran tan kan ringtu nun tan tha tur nia an hriat a min zirtirna hi chu i he loin kan pawm tur a ni. Ka ngaihdan a ni lo, lo tih chi pawh a ni lo. Chu chu kan zawm hmiah tur a ni. Chutiang awitu leh zawm zawm tlattu nun chu ringtu nun nghet nun a ni fo thin a ni. Chutiang pawm lova mahni ngaihdan tung dingtute nun hi a buai thin a ni. Chuvang chuan heng kan upate, kan rawngbawltute, kan pastor-te thu leh hla kan kohhran Thu leh hla hi kan ngaih pawimawh em em tur a ni. An hnen atang hian ei tur in tur engkim kan dawng tih hi hria ila, heng bak hi chu i beisei lovang u. A dang hi chuan ku a ti puar thin, lem a har thin, pum a tina duh a ni. Chutiang ang nga kan upa te, kan rawngbawltu te, kan pastor te nena kan dawn zawng zawng chu kan pawm chuan kan thlarau leh kan taksa nun a puitling ang, kan chhang zel ang, hma kan sawn zel ang. Tin, nun nghet neihtirtu tura pawimawh tak erawh chu tuna kan sawi rawngbawltute kha kan ni ve leh thung a ni. Chung chuan a kan tih tur chu he kan Kohhrana a Sualin a hliam hmek te pawh niang a, chung vil leh ven te, zawn chhuah te, tundin te, zirtir te, tihngheh te, neitu nih tir te, chak lo leh tlu te tung ding tura an dinhmun hriatthiam pui kha a tul a ni. He nunah hian Kohhran ho tam tak chu kan pass tawk lovin ka hria, kan fail deuhin ka hria. Engemaw min harsatna an lo nei a, kan miten harsatna an neih pawhin kan hriatpui lo, lawmna an neih pawhin an lawmna pawhin kan hriatpui mang lo, kan en liam mai mai em? Nu ho pawh ni tho, thalai pawh kan ni tho, a midang pawh kan ni tho mai thei. He kan rawngbawlna hian mi hla zawk te, mi kilkhawr zawk te, dai kilkar zawk te, a mi Hla zawk hnuk hnai leh vil chawnga zawng chhuak leh tung ding tur ai hian kan rawngbawlna tul ve tho si pawimawh si, sum leh pai te hi kan thupui lutuk zawk ta em? Chu chu ka ngaihtuahna awm lian khawp mai. Kohhran hmeichhia pawh kan ni tho, kan kohhran te pawh ka ngaihtuah. Han sawi la, an huang te hlawm se sawi ngam chiah chu har a ni. A pawimawh tho kan ngaihtuah tur a ni. Pathian ram thil pek kan thlahthlam tur a ni lo. Heng zawng zawng hi kan ti tur a ni. Mahse, mi hla te hnuk nai tur te, kan Kohhran mi harsatna nei tung dinga vila venga zawng chhuaka tanpui tur aia Helaia a sum leh pai a phaw vuak a vuk vuk a, a behbawm tha lai ho che meichher a chep cher tuak vel te hian kan buai thin a ni tirh u. Amaherawh chu heng zawng zawngah hian a hla zawk te saw nghet tur ta saw nghet tura vila venga enkawl a tung ding tura tan lak hi kan mawhphurhna pawimawh tak kan tih tur pawimawh tak a ni tih kan hriat a tha a ni. He lamah hian ke pen a tul khawp mai. Chutiang ang kan tih chuan kan Kohhrana nun nghet lo kan tih te, kan ringtu nun nghet lo kan tih te, kan piang thar a, a rei lo em mai kan tih te hi a lo rei tawh ang a, kan nun hi a lo nghet tawh zawk dawn a ni. Mi nghet kan siam thei ang. Chung ang mi chu thlemna thlipui pawn nuai thin mah sela, An nun a nghet ang, an nun a tliak mai mai lovang ti rawh u. A tlo dawn a ni. Hei thli a lo thaw a, thli ina a nuai thing hi chu a phe hlawk hlawk mahsela nge ni a nghet a, a ti te hi a a sawh fip emaw ni, a thing te hi a tha duh a ni an ti a. Dam vela thli in a nuai mang loh te chu thli a thawt chhun hian a tliak duh mai a, a nghet lo a ni. Vawiinah hian ringtu nun thlemna in a nuai fo nun chu chutiang thlemna in a hneh loh nun chu a tlo tlat a tha a tangkai thin a ni. Chung an hneh chuan chuvangin vawiinah hian Pathian mina hnaih chuan nun nghet a nei thin a, a tlo thin a, mi dangten chu nun atang chuan ei leh in tuh an mu thin a ni. Hla phuahtu chuan, Ka rin chu sual thli in nuai mah se chu i chuang lo, a ti. Kan rin chu sual thli in nasa takin nuai min bei thin mah sela, chuai ve mai mai ngai lo nun a kha a ni tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh. Chuvang kan Pathian thu kan siar pawh khan mifing lungpui chunga insatu chuan a foundation a ngeih avangin thli hi lo tle in ri hu vuk vuk mah sela, phe hlawk hlawk mah sela a chim ve lo va, a foundation a ngheh tlat avang a ni a. Amaherawhchu a innghahna nghet miah lo ṭiau vu chunga mi erawh chu a rawn thawt leh khan A sawp mai a, a chim mai a, a tliak mai a, chu nun chu thleng thin. Vawiinah hian lungpui chunga in satu nunna kha kan ringtu nun hi a ni tur. Kan innghahna foundation chu Lal Isua Krista hi a ni tur a ni a. Chu Lal Isua Krista nun, Lal Isua Krista nun nghattu chuan he Pathian hi a hlat ngai lo va, Pathian hnaihin a awm thin, Pathian a be ei thin a ni tih hi vawiin a ni hre thar leh ang u. Nghet takin i ding ang, Beram no thisen a inbualin, Lal ber sipai te kan ni, a thum in tiam ang zelin, Lal lukhum ropui kan hlawh ang a, nghet takin ti che rual lovin, Lalpa hna thahnem ngai takin i thawk zel ang u, Lalpa na thu kan za tan mal min sawm sak hreu rawh se. Amen. La han thlan ve leh kan duh a, number 178 na. Ka tlantu khawiah nge awm tiin ka rawn zawng zel a, ka tan thil ropui min ruat sak a, ka chatuan van lawmna tur. Aw ka thlarau va kal zel a, i tlantu lal hnenah chuan a kut ding lamah va thu langin i chatuan khawpuiah chuan number 78 na thlang ang e.